Khua vang fa chuam hmeithai fapa Chawngliana bung hnihna kan lo chuangkai ta e. Tun bung chu a view tu apiang ten comment hnuchhiah hram turin ka han ngen ve hrim hrim teh ang che u. Theihtawpin kan chhiar leh mawp mawp mai ang e aw. Chutianga pasal tha ralsama hmahruaina hnuaia an farnu hruaia muangchanga upa khai ina han pen lut a thut hmun an han rem zui ta chu an boruak a muk ang rengin a reh dak mai. Zingkar boruak la Chawngkung an engkim a lo hmuhin lal in lama Thil thlen dan zawng zawng te lah chu a mawi leh mawi lo pawh dawn pha ve si lo hian a lo ngaithla ru vek mai leh nghal a. Chung zawng zawng chu hresa vekin Pasaltha Ralsama te unau za hian Upa Khaia in an pan sa ni hrim hrim mai a. An farnu nei chhun thlavang hauh chu an tina tak tak dawn a ni tih hi lang reng mai a. Tin, chu mai bakah an farnu hi an hmangaihna a sang em em mai a, chutiang chiah chuan Darpui pawh a nuṭa te an rawn lang ta bawk a, khawnbawl min fanu a nihna chu a lang chiang ve hle bawk a ni. Upa Khaia pawhin Pasalṭha Ralsama te unau za a han hmachhawn chu sawi mai tur hre lo hian a han thaw ve hawk bawk a. An farnu chu eng ang pawhin phal lo mah se lang, an hruai hawng tho tho dawn a ni tih erawh a thlir pha vek thung. Muangchanga Pasalṭha Ralsama te chu han melhin, E Khaia aw, a va han mak awm tut tut ve maw aw? Hei la, taia thih atang pawhin thlasik tum khat a liam tawk chu ni si a, tiin aw a han chhuah ve bawk tak nang a. An buaina chinfelna tur tha ber a nih erawh Darpuite unau hruai hawn tir mai chu a hre chiang em em bawk a ni. Pasaltha Ralsama te erawh mipui tling tak an nih avangin engmah upa khaite tana Rilru nawm lohna tur ang zawnga tawngkam che duh reng reng lovin Darpuite nufa za an enkawlna zawng zawngah te chuan lawmthu an sawi thei zel mai bawk a, hahdam zawkin a ni ti ti an vawrh zui theih tak zel ni. Pasaltha Ralsama zawng he khua hian tunge a ni an hre chiang em em mai a, a huaisen mai piah lamah hian a chak tel tlat mai leh a fing tel tlat mai hi Lusei tlang a den kualna chhan pawh ni pakhat a, chhak ral te meuh pawhin a an ngam loh leh an hlauh rawn pasaltha huaisen kha ni tlat mai a ni. A mi uap pawh a na khat bawk a niang. Upa Khaia te chhungkua meuh pawn pasaltha Ralsama kam liam reng reng chu an hnial ngam lo ti langa dik ber zawk awm e. Chutia titi hrang hrang ten han vawrh hnu chuan pasaltha Ralsama'n a thut hmun a han thawhsan a, A ni aw, Pu Khai, Lal kan han be ve thin phawt ang e, tiin amah pasaltha Ralsama ber mai chuan Upa Khai in chu a chhuahsan ta nulh mai a. A rang fe mai hian a naute lah chuan engkim hmachhawn inpeih tih hriat tak hian U ber chu an zui nghal dial mai bawk a, an la an lian tha khual khual kher mai bawk nen Upa Khai leh a fapa te pawn Tih ngaihna hriat loh hmel zet mai hian an en liam tawp mai a. Upa Khaia pawh harh chhuak zawkin a rang fe hian Pasaltha Ralsama te hnung deuhah chuan Lal in lamah a liam chho ve leh ta nghal dawr dawr bawk a. Lal ngur hnunan a hma zawn a, nui sang si mitmeng thim raih mai putu Pasaltha Ralsama chu han melh let vang vangin Pasal tha boruak tha lo zawng kan nei zui em lawng chu maw? tiin a rilru a a hlauhthawn ruk lian em em mai chu a sawi chhuak ban ta chalh a. Pasal tha Ralsama erawh a han nui suk a, Upa Khaia te chhungkua avang chauh a insum rih mai mai ka ni e. Boruak dang awm hlek tawh suh se. Chuti nih loh zawngin sawi mai aia nasain i vangkhuaah hian ralsaman thisen ka vai chhuak ngei ang le. Ka farnu neih chhun lawina thin upa khaia te avang chauh a. Mawi hawih la zawng hram hram ka ni e, ti zawng mai sawiin Lal hnenah pawh chuan Darpuite hruai kir leh an tum chungchang pawh chu a sawi thui zui duh lem chuang hlei lo va, a hawi her reng reng chu a ngeng ngulh mai a, buaina a cho ngawih ngawih a ni tih hi hriat reng ngawi reng a, Lalmual han kal pelin A farnu te inzawnah chuan a han ding det a, Darpui, nang chu lo va hawng tawh, tih zawng mai a han sawi a. Khua chu suar tluan thla hmiahin an unau za chuan an inzui thla zel mai a. Khawdai deng ber a awm, Pasaltha Hniarvunga in Pasaltha Ralsam-an a pan ta buk buk mai. Sumhmun han dai luh pah hian ring leng lawngin hniar vung i awm maw? tiin aw han chhuah luah luah mai a. Timna tel map lova inchhungah chuan han dak lut pawrhin han pen lutin a han hawi kual vel a. Hniar vung khala i lo awm ngei tak e, a lawmawm hle mai a. Ka tupa lah chu nak vung bur khawpin pasal thain i lo tlawh chiam mai pek a ni awm a. A zia lo deuh hlek chu i ti ve lo maw? Naupang mai inkhing uaih uaih mai chu nia le, an ti lung lung mai zawng. Chuti maia an rawn lan la ring reng reng lo tu pasal tha hniar vunga hawi ta zak zak mai. A inchhung a rawn pen lut te chu tute nge an nih lah chu chiang em em mai bawk si a. Inchhung kil tin mai te chu han melh kual vel den den in amah pasal tha Ralsama bawk chuan chu Kan farnu chu a fate nen chuan hnawk in lo ti in lo ti chhungkua viau a maw? An zahawm loh khat a niang maw? An inchhungah meuh a fate kut i han thlak ta mai chu nia le. Ka tupa khi a la tlangval ve dawn a ni, chu chu hre reng rawh aw. Ka hnenah a sei lian ang a, ka theihna zawng zawng hi a hnenah ka hlan bawk ang. Chu chu hre reng ang che, ka tupa khi i hmaah din ni a la rawn nei leh ngei ang tih pawh ka ring e, tih pah Hniarvunga chu han hnaih leh bukin ngawi reng a, chet lak ngaihna leh chet lak chet la ngam reng reng lova lo ding mawl tawp Pasal tha Hniarvunga chu bang deng dawt khawp hian Pasal tha Ralsaman an beng ta teh reng a nih kha. Pasal tha Hniarvunga chu a hlawm tawp mai a, a ṭe pawh a ṭe chhuak ngam lo, a la duh tawk mai reng reng lo. Kha aw, ka tupa kut i thlak zat chiah tih pah a, Hniarvunga nak nem a, an chhuih leh zawt mai zawng. Hniarvunga chu a vial hian a vial ngawl ngawl mai a, a na thaw khat a ni tih hriat tak hian a thaw kawk kawk mai a ni. Chutah hnai fe mai a, han bihin a han thut chilh te te a, thutung ut chung hian Khai leh pasal tha ding ta che maw, i chem ban rawh. Nang bei tur hian chem ka mamawh reng reng lo va nia, tih pahin pasal tha Hniarvunga chu hnaih leh zual sauh mai a. Ka tupa kha tum thum chiah chiah maw kut i thlak kha tih pahin an beng leh thuai mai zawng e Hniarvunga chu a hawi thi nang nang tawh mai a, thin urin tlawm in ti ngawih ngawih bawk mah se lang. Amah rawn hmachhawntu chu pasal tha Ralsama ni miau mai a. Ralsama zawng a thisen chuan a ngam thlawt lo va, thisen tlan chhe ta tlan chhe sa tan chuan Ralsama chu beih mi ni mawlh si lo. Thin urin chet laiin bei ngawt pawh ni se lang. Ralsama hmaah chuan a ding chang zo dawn lo va ni tih hi tuma hrilh a ngai lo hrim hrim bawk a ni. Mipui lam lah ni se lang, pasal tha Hniarvunga tualah chuan an rawn pungkhawm tup tup mai bawk a. A tuamah lah chu inrawlh ngam reng reng an awm lo. Ralsama te pang ber chu Pasaltha Hniarvunga te luhkapuiah chuan a ding luah mai a. Ka thu lo chuan tu mah in lut tlang tawp lovang le. Chu bak chu sawi reng reng lo. A kutah chempui hlai zet mai leh chha em em mai chu awm run mai bawk si a. Ka thi chak ngawih ngawih a ni. Ti te an awm a nih ngawt loh chuan hnaih chi rual an ni tlat lo a ni. Ngawi reng hian Pasaltha Ralsaman hma rawn hruai a. Pawn lam an rawn pan leh ta chu khaw mipui ten tu mah an kawng dalin an lo awm ngam lo, kawng chu an lo kian dual dual mai a, ṭik lo ti ngam pawh hi an awm lo hrim hrim mai a ni. Pasalṭha Hniarvunga erawh amah pawha che zui thei hlei thei tawh lo hian a awm ta tlat mai a, a nak dawmin a kun ngaih ngaih mai a, a vial ngal ngal mai ti ilang a dik ber zawk awm e. Tlangval thenkhat han tlan lut ten pasal tha Hniarvunga chu han hnaih thuaiin amah pawh a din chhuah chu a lo harsat hle mai a, khum aiah chuan dimte mai hian an mut tir ta thuai a. Bawlpu ko turin nu ber pawh tlan chhuak nghal chan chan mai a ni. Pasal tha Hniarvunga erawh tlawma a la ve nge maw ni dawn ni? Chutiang anga puih ngaia han awm leh khaw mipuite an rawn hnaih tak avang te, tin pasal tha Ralsama te hmuh phak lova an awm ta bawk nen ka inrin hman hmain chet an rawn la thut bawk a ni. Ngawi rawh u, ka la dam ve leh dawn alawm, an la hre ve khawp ang tiin a la phun ve bal bal a, a him chinah chuan a huaisen leh viau tawh e. A nihna takah chuan a hliam chu chutiang ang em em a, mahnia chetpui theih loh leh han mutpui ngai khawp na chu ni lo hrim hrim nang a, ralsam avangin a nat der rih a ngai tlat bawk a, himdam piah la a tei leh nih vaih chuan Pasaltha Ralsaman kut a thlak nawn leh duh hian a inring tlat a ni. Tukthuan te han bar fel leh te tein Darpui leh A fapa te pahnih hruaiin Pasaltha Ralsama ngei mai chuan khua chhuahsan turin Darpui te in a rawn chhuahsan a hma rawn hruai ta. Upa Khaia hmel tlan chhe daih mai le a fapa te chu han melh kual den denin kan farnu in lo enkawlna zawng zawnga lawmthu ka sawi nawn leh ni rawh se. An thlavang pawh In hauhna thawkhat viau chuan ka hria e a, ka tupa a bo pil ta mai erawh a mak ka ti hle a, a bo pil dan chungchang te pawh ka la rawn dap zui ve leh dawn nia, tin a zan te pawh kan la rawn zawng ve hrim hrim bawk ang. Hei chen in lo zawng tawh a, engmah min rawn hriattir lo kha a mak erawh ka ti ve deuh e. A, engpawh ni selang kan kal phawt ang e, hei erawh hre reng ula, dar lian a thlah te hi kawng bo mai mai tur khawpa dawn tawi kan awm lo va, tui lianin a lak mai mai tur chi lah kan ni hek lo, kham chung atanga tla nul nul chi lah kan awm hek lo. Ka tupa. A chet sualnaah khan mawhphurtu zawng an awm ngei ang tih hi ka chiang em em a ni. Ka tupa kha a lo pian ni atanga mi bik a nih hre chiangtu ka ni a, tha tumtu zawng a nei ngei a ni. Kham hnuai lia a chem leh ipte puiin hmu a maw? Tia vanva dak meuh a nui ring zet mai a nui huau huau mai chuan khaw mipuite a ti ṭim sung sung thei hial a. Khaipte pui leh chempui kha tu vawm luh chawp tak chu ni ang maw? Ka tupa nen kan la rawn lang ve leh ngei ang le ti zawng mai han sawi lehin a silai pu vau mai a, a inher ta nghut mai. Chemite kalsan tak an buh leh bal thil hlu zawng zawng te kha upa khaite chhungkua khan ni lovin Hmeithai leh chhumchhia te tan ka hlan vek e. Khami tel lo khan kan farnu leh a fate hi kan chawm ve thei em em a ni. Han ti leh nghutin hma hruai ta vuah vuah mai a. Darmawi chuan a u te chu han zui mai lo hian a han ding leh det a, chiang kel kawlh a, hniar vunga fapa. Khara te ho han melh kualin han melh kualin Ngheta te pawh chu a en kan bik reng reng lo va. Chutah han thawk deuh hawk pah hian. Nangni ho baka rinhlelh kha ka nei reng reng lo va ni. Chu chu hre reng ang cheu aw. Thudik chu engtik nge emaw zawng a la rawn lang chhuak tho tho dawn. In duh emaw, duh lo emaw, in tihsual rah hi in la seng em em dawn a ni, tiin a han inher leh nghat mai a. Khawkhat lal ve meuh, pasal tha ver ther em em mai thuhnuaiah kunin i nun i hmang a, Chu lal dawihzep em em mai rorelna hnuaiah thlasik tum sarih lai mai kan awm ve reng mai chu a, a rei ngat ngat hle mai. An ti leh kher kher erawh a hre pha ho a deng na tawk bawk a, an lalpa ber pawh ner sawk mai. Chu tawngkam chu na thawkhatin kha fak fak viau mah se lang. Lung lova an la ngam lova an thin urpui ngam lo a ni ber mai. An farnu neih chhun leh an pang ber ni bawk. Chu tawngkam chhak chhuaktu ngei chu a nuta te lah chuan a khak hian an khak der lo mai a. An farnu kam chhuak thin urpui an awm em tih melh tak hian ding thap hian an la rawn melh kual zui leh nghal a. An mitah tak phei chuan tuman an en let ngam tawh reng reng lo. A chhan pawh Pasal tha ral sama leh a naute chuan buaina chu an cho vet vet hle ni hian a lang tlat. Kawtchhuah Darmawi chu a han ding vang vang a, a fapa leh a pasal a sunna khua Sihdam khua chu han melh let vang vangin engmah erawh a sawi zui ta lo, a tukhum a chhan khum ta. A dinna hmunah ngei chuan a fapa thi tawh riaka an ngaih Chawngliana ngei chu a la rawn ding ve leh ngei ang a, chu khua chu phuba la turin a la dai lut leh ngei dawn si a. A chhan pawh Chawngliana chu a la thi tlat lo vatin ni. Ni khatia Chawngliana A hrui vawn lai thla a, a hnuai a li so bulh bulh mai leh tui khawh thla ri buan buan mai kar a, a tla thla vawn vawn mai kha. A hma daih atang tawh a, lo thlir reng tu a nei tlat mai pek a, khatia Chawnglian a vir thla nawk nawk a hmuh rual rual a, chak leh rang em em mai a chet lo le ve nghal vat. Vau kamah lo chang vang tu Chu tlangval ngei mai chuan Chawngliana tuina lak thlak mek lai chuan a chhip samah tak mai lo tham chatin ni khaw hre mumal tawh lo nasa tak maia tui hak nghal. Chawngliana chu tui atang chuan a han khai chhuak zui nawlh mai bawk a, rang tak maia a lu lak chem phawrh sak a, Chawngliana lu lak saka nghawng tan mai a tum lai chuan That reng reng suh, that suh ti a a benga awri lo chhuak thawt avanga mak ti em em leh hlauthawng taka rang taka han hawi kualin a chem pawh a hum nghet zual kher mai. Mahse, tumah reng reng a hmu hauh si lo. A beng chhe ri em ni ta le? Chu mipa naupang chu han melh leh a, a ka atang leh hnar atang te chuan tui leh bawlhhlawh te a rawn chhuak bawrh bawrh mai a. A rilru han ti pau khovin a chem a han lek leh a, a aw hriat ngai bawk khan that suh a rawn ti leh ta tlat mai. Mai mai a, tia han nghat hnawkin thui fe zawng a kal a kalsan hman nghe nghe a. Han din chat pah hian a lu thing nur nur a, Chawngliana a kalsan na ngai a, lo la mu reng chu han pu nawlhin ngawpik lam a panpui ta nul nul mai a. Ni, Lal Ava hian Sihdam khua hi tum lawk nei ran a rawn tin zawn ngar ngar mai a ni a. Rawl rala chet lak tum a rawn chhuak pawh a ni hrim hrim mai a ni. He rawl rala chetna ah hian a mihring hmuh tawh phawt mai lu lak sak chu tum a ni ber mai a. Naupang an ni emaw, hmeichhia leh tar pawh ni rawh sek sek. Pawise pawisakna reng reng nei hauh lova a mi hmuh apiang lu khai mai tum a ni. A chhan pawh mi lu khai ngam nih chakna in nat tak maia tur mihring a ni a, chu chuan. Amah chu chawi kang dawr a, chawi kang dawr dawn a hriatna a nei tlat a ni. Mite hmuh hniamna leh diriamna thin zawng zawng chu nuai bona kawng awlsam ber chu mi lukhai thei tlangval nih chu a ni. Chu chu hriat chian em avangin amah pawhin mi lukhai nih ngei tum a rawn thawk chhuak a ni a. Amah chauh maia an vangkhua atanga rawn che chhuak mawp maiin niin mai niin a tak takah chuan Lalvuana hi a hmel a chhiat fal lutuk avang te, tin an chhungkaw khawsak avang te pawh ni hrim hrim mai a, mite nuihzat leh chhaihnawmnah tuar reng reng a sei lian a nihna hian amah hi a hruai khawlo nasa ve bawkin lansarh duhna leh Mite hmuhsitna leh endawngna te chu nuai bo chak em em na hian a bawh tup tup mai thin tih lang a dik ber awm e. Huaisen anga lan ve a duhna in tunah hian a rawn nawr thleng hi ni ber zawk a ni. Ani hi Sihdam khua atanga ni nga lai mai kal Lal Chungnunglur avang khua Lungkawlh Khawmi leh sa niin Lungkawlh khua kher kher a zawng mi huaisen tam tak leh pasal tha te fuan khawmna an tih fo thin mai khua chu khua ngei mai apiang sei lian chu ni a. A hmel a chhiat mai piah lamah hian tlangau fapa a lo ni kher kher nen a pa tang tawh reng a chhawn chhaih hlawh chhungkua an nihna te chuan Na tak mai hian Lal Ava hi a deng mawlh mawlh thin a, midangte chunga len ve duhna lian tak mai a neih chuan Sihdam thleng thleng hian a rawn hruai ta chu ni a. A thah tur hmuh remchan ber erawh a bengah that lo tura hrilhtu an awm leh tlat mai si nen a hma pawha a lo tawmhul fo tawhna thin lunghnuai puk biru zet mai amah pawn A lum a, a lum chhuah na hmun ngat mai lam chu Chawngliana pu chung chuan pan zui leh ngat ngat tawhin chu puk chu khawmi te pawn an hre mumal vak lo nge mawni dawn ni, hnu hma thar lam reng reng a awm lo va, a ni pawh sawi tawh angin a lumna lamah chu chumi lai pukah chuan a lum lut kha ni ber zawk a, puk a han thleng a, Chawngliana chu Pukah chuan han nghat datin khatia Chawngliana pu chunga a kal hnawp hnawp lai khan Chawngliana'n nasa tak maia tui bawlhhlawh vel a lo lem tawh chu a han pen chet vel zawng khan a pu tuin a kalpui bawrh bawrh bawk si nen a ka leh a hnar atang te chuan a buak chhuah a baw chhuak ve zel bawk a. Puk an thlen meuh hi chuan Chawngliana chu a rawn pha harh titih ta der zawk a, reilote a Chawngliana chu rawn pangngai chho tial tialin fiah fel fai em em mai hian a rawn meng chhuak ta le, a awmna hmun a han en vel chu mak a tiin a hawi buai nasa em em mai a, chu mai chu la ni lo, a hma zawnah chuan tlangval lian lem lo tak hmel sawr bawk nasa em em. Arngeng chi tin rengin a bawm siam sual a maw tih mai tur khawp a, hmel rual rem lo leh chhe em em mai chu a han hmu tel kher kher bawk nen a melh mawl ve tawp mai a ni. Nakin deuhah zawng Chawngliana pawh a rawn harh chiang zual tulh tulh ta bawk a, Tawng chhuah mai a han tum chu a hrawk thip luat avang zawkin a han ner sawk sawk a, Ava chuan ngawi reng hian tuisik hi a han pe a, In rawh, min hlau suh a han ti mawl tawp a, Chawngliana pawn a rilru te tein aw a hmel chu chhe hle nang a, ka mihring pui chu ni khawt a ni phawt mai a ti rilru hial a, Tuisik chu a han ban mawl ve tawp mai a, a hrawk nat luat avanga ner sawk sawk chunga han lem lui hrawkin a aw a rawn thian ri thei ta. Han ngawi leh vang vangin nakinah zawng, Ih, ka pu, khawnge kan awm tak le? a rawn ti tham ta chhal a, Ava chuan, Han chhing vang vang la, Nichin maia i chunga thil thleng kha i la hre chhuak thei mai em? a han ti chu Chawngliana pawh a han ngawi det a. A inngaihtuah buai rei hauh lo, han buk nghat nghat pah hian, Ehe! Ka nu leh ka pa, ka nu leh ka naute. A han ti hluai chu a ding chhuak titih der mai phawt nen, nei mai bawk nen Ava chuan eng pawh ni se han thu leh phawt mai teh ti a, han pawt thu deuhin engvangin nge khang mite khan tha che an tum hrim hrim le a han ti tawng mai a, Chawngliana pawn a hmelhriat ngai miah lo a nun chhan saktu Ava kiangah chuan engkim mai chu sawi fai ta leng mai a, Ava chuan a nih chuan han ngaihtuah vang vang teh aw, inkhuaah kir leh ta la, pasal tha fate an nih phei chuan vuah leh vang an ngah viau i ti leh nghal a. Nungdamin an hmuh leh si te chuan thah dan tur che an rel leh ngei ngei dawn a, remchang an zawng leh tho tho dawn a nia. A chhan chu i chunga an chet dan hi i sawi chuan hlau em em dawn tlat a ni. A han ti dap dap mai a, tin, i pa unaute chuan phuba laksak ve dawn ta che sela, an thih phah vek zawk dawn asin. An ni lam an hungin an lian i ti nasa mai si a, phuba lak i duh tak tak a nih chuan thi anga i awm rih phawt mai hi tha dawh a tha zawk dawnin ka hria. Han ngaihtuah chiang teh le, a han ti zui dap dap a, Changliana pawh a rualpui zingah chuan a thluak chak ber te zinga mi a lo ni kher kher bawk nen amah chhan chhuaktu Ava thil sawi dan vel chu han ngaihtuah chiang a, a hrethiam chiang ta kher mai. Ka nu kha chu a han ti vang vang a, a engpawh ni se, I nu chu ngaihtuam a ni lo turah ka ngai e. A sun zawng a sun nasa viau ang che. I naute avang pawhin ani chuan a tuar chhuak thei em em ang. Tuna i inlan rih hi i tan leh inchhungkaw tan a that loh zawk ka ring tlat a ni. Inlan rih lo lang ka duh tak zet zet a nia. Khaima aw tiin Ava chuan Sihdam khua a kai chhan zawng zawng te Khama a uai lai a hmuh dan zawng zawng leh a tlak ve leh a, a lu laksak a tum dan zawng zawng te chu a sawi fai ta vek mai a. A benga awri a hriat a han sawi chhuak erawh Chawngliana pawn mak a ti ve kher mai. Tu aw nge ni ta ang le? A han ti let phawng mai a. Kei pawhin ka hre bik lo a ni. Mahse, i thih hi la rem lo a niang. Eng pawh ni se, heti hian i ti tawp mai ang hmiang. I duh a nih chuan min zui nal nal ta la. I dam a ni tih an hriat miah lohna tur hmun chu kan khua a ni. Kan khuaah ka hruai hawng phawt mai ang che. Tichuan, kan Lalte kiangah te pawh ka sawi ang a. Kan pasal tha te pawh ka biak sak dawn che nia. Hming than ve ka tumna zawng zawng erawh ka duh tawk ta e. Tuna ka nihna ah hian lungawi mai ka zir a ngai dawn a ni. I u angin min en zui mai la. Ral lu khai dua hei chen rawn pen tawh mah ni ilang, nangmah ngei hian ka tan ral lu chu min la khaisak zawk mai a niang chu. Zarinah la la hian Zawn i ni ngei ngei dawn a nia aw, a han ti chu. Changliana pawh a han ngawi leh vang vang a, Ka zui ang che, tiin a buk khum ta nghat nghat a. Rei lo te a inpeih thuaiin Ava chuan, Ka chawchhum sa hi bar sawk sawk ila, tiin chet an han la a. A hmeh mumal pawh nei lem lo hian chawn han bar sawk sawk a, an awmna lai hmun chu chhinchhiah tlat tura han inkawh hmuh fel leh te tein an hnu hma te an thup vek phawt a. Chu khuaah chuan kir leh ngei tumna thinlung lian tak nen khawthim hmaiin Ava leh Chawngliana chuan Chulai hmun chu chhuahsan zui ta nal nal a, ruah leh thli nasa tak mai pawh kha an do han thak mai a ni. Ah van, hei hi kan hnu thupna tur tha tak a ni tih miau avangin ruah sur pawh pawisa lovin an kal hmiah hmiah mai a. Thing tlu tam tak mai leh ṭek tla uaih uaih karah him damin chu zan chu an hmang thei tlat a ni. Karah zan ruk lai mai hun an han hman hnu chuan lungkawlh khuang ngei mai chu ral atangin Lal Ava leh Chawngliana'n an thlir ta vang vang mai a, Saw saw, kan khua chu ni saw, tiin Lal Ava'n an kawh hmuh chu Chawngliana'n lian a tiin ropui a ti kher mai. Rei pawh khawthlir tlangah chuan ding muang lem lo hian khawchhung dai lut turin kal an siam zui ta thuai a. Khawsak rel vel hun lai tak a ni ang a, ral thlir mai pawh a khawlian tawk tak lungkawlh khua zawng in zahnih bawr vel zet mai hi an ni a, he khua hian danglamna em em an neih chu pasal tha an ngaihin sa la thei pawn ngaih em em mai a, mi huaisen tak tak pasal tha tia chhiar tur ni chiah si lo pawh hian kat nuk mai a ni. A tak takah chuan thlan rawn lam te nen phei hi chuan an inhnaih viau mai nghe nghe a. Mahse, inhmelmakna lam ai mahin inthian tha tak tak an ni zawk tlat a, an inkalpawh nasain nupui pasal te pawh hian inneih pawlh ve nawk nawk mai a ni. An inbe chhe lo tawn ti ilang a dik ber awm e. Lungkawlh Lalpa lah hi Mi huaisen leh chak ngaisang em em mai le, dah chungnung em em mai chi lo ni kher kher bawk nen. Chumi ina chiang tak maia hrinchhiah a hrinchhuah chu a khawchhunga pasal tha leh tlangval rual ho te an in er ni lovin an in el ru deuh ran mai a, a langsar nih hi an duh dan leh an rilru a lian ber pawh a ni hrim hrim mai a ni. An khawkham chawi vel hi ral thlir chuan lawi len rem lo leh khawthleng pawh rem lo em em tura ngaih a nih lai hian an khaw hmun tak erawh duhthusam hi ni tlat lawi a, siamtuin duhthusam leh duhsak taka siam fal bik emaw tih mai tur a ni. Lusei khaw dang aia indah chungnung deuh larh mai niin Khaw hmunah hi chuan in lungrual em em ang pawh hian an khaw mi leh sa te hi an lang hran ngai chuang lem lo va, chungnun inchuh riau hian an lanna a tam ber zawk. Mahse, khual an vang khuan kai tum leh khuala anmahni zawk an han kai tawh hi chuan piang hmun ang vek mai hian an intan nghal em em mai zel a. Thih thang thih thak thleng pawha inphatsan duh lo bur mai khua niin tu mah hi rel loh tur an intan leh vek zel tia sawi pawh hi an vangkhua kai tena an hawnpui a ni fo thin reng a ni. Chu khuaah ngei chuan khaw pumpui mai ngaihsan rawn pawh ni lem lo. A tak takah chuan a thlahtu atanga tlangaupa i mawnga kha rul hut a tang a nia, tlangaupa mawngkaw zaupa tian an auh nawmna em em thin. Chhungkua atanga Seilian Lal Ava zuiin Chawngliana'n lungkawlh chu rawn dai lut ve mek chu ni a. Chu mite chhungkua chu ni a rawn belh tur chu Lusei pasal tha hmingthang Ralsama farnu neih chhun fa hming koh Chawngliana ngei chu au hmel sawr bawka nen khua an rawn dai lut ta hnak hnak mai. Lungdawhah chuan Lalava chuan Chawngliana chu han thut muanpui leh detin chutah Chawngliana chuan Lalava chu chiang kelkawl hian a han melh a, Ka u, i pa ten min lo duh dawt, min lo duh ngawt dawn em mawn le? Min han hruai hawng ve ngawt chu ni a, a han ti mawl tawp chu Lalava chuan han nuih deuh suk pah hian, A, an duh lohna chhan tur che pakhat mah awm lo ve. Keiin ka hruai hawn che chuan an duh lo thei lo daw an duh an duh lo thei dawn lo che tihna a ni tho tho. Tin, kan Lalpa pawh hian a hnar che ka ring reng reng lo va nia. Hlauthawng reng reng suh. Ka kutah ka la tawh che a, ka sawi tak angin mi ropui tak ai chhuah hma chu ka kiang ai awm reng hi ka duh dawn a nia. Engpawh ni se, khua i lut chhin rawih mai ang aw. Tiin a thut hmun an thawhsan zui leh mai ta chu Chawngliana pawn rang tak mai hian a zui ve nghal tharh mai bawk a. A kum en aia puitling ruh em em fa u a nihna hi Chawngliana nunah hian a lang tam em em mai a. Engkim engkim maiah hian. A nu kutke ber a nihna a lang nasa em em a, Lal Ava nena zinkawng an zawhna zawng zawngah pawh hian Lal Ava mak tih khawpin ei rel te chu thiam em em mai a, Lal Ava pawhin a nuih a nuih mai a, mak tak maiin zinkawng an zawh chhungah pawh thang eng eng emaw hmanga siam chawk nawk nawk zelin an hmeh tur tawk chu a awk ve mai zel a, chungte chu Lal Ava mak tih a tling lo thei lo a ni. Lungkawlh pawh Lal Ava nena an han kai ta hi reilote ah Chawngliana lungkawlha a kai thu hian khua a khah leh nghal thuaiin a rinawm tlat a, a tan chu khua chu a hrehawm viau loh pawhin a tan hmasawnna kawng inhawnna pawimawh em em a ni thei tlat a ni. Lungkawlh chanchin zawng Lal Ava hnen atanga a lo hriat nial nual tawh avangin pasal tha rual zinga khawsak vel leh nun chan han zir te chu chak em em mai a. Naupang mai a ni bawk a, han zum leh dik dek leh han inthlahrun em em na pawh a nei lo. A mizui pa chu a ringin a innghat ve tawp mai a ni. Khawdai deng bera in lo awm tual a, putar khabe khabe hmul var vo mai leh sei zet mai nei lo thu ran mai a han hmuh chu Chawngliana chuan mak a ti em em mai a, mit khap map lo hian a melh deuh ngar ngar mai a. Chu putar lah chuan Chawngliana chu chik em em mai hian a lo melh ngur ngur mai bawk a. Chawngliana te kal liam tawh pawh chu mit khap miah lo hian a la melh zui ta ngar ngar a. Chawngliana te an hnung lam pawh hmuh tur awm lova an liam fel takah chuan chu putar te chuan a thut hmun han thawh sanin a lu a thing nar nar a, thlan bik thlan bik tiin a phun ta sup sup mai a. Chawngliana leh Lal Ava inzui lut khaw mipuiin an lo hmu chu mak an tiin an bih huang huang tih lang dik ber zawk awm e, a zui zawng an zui huang huang bik lem lo ve. Chu mipa naupang sam dum hlap mai leh hmel tha zet mai chuan khaw mipui a lo hmu piang mai te mit chu la hneh em em mai a, a kianga kal Lal Ava lah ni se lang. Hei ai chuan mihring pangngai a hmelchhiat theih tawh lo vang a tih tur khawp a chhe chhe bawr lawk a lo ni kher kher bawk nen. Lal Ava kianga mipa naupang fel tawh tak mai kal chu tu tak chu ni ang maw tih chu an thinlunga zawhna awm a ni nghal vek mai a, a chhanna erawh tu man an kawl lo tih a chiang em em thung. Lalmu Lal Ava lah chuan Chawngliana chu hruai zelin Lalmual an dai lut ta. Chawngliana pawn tlangau inawmna thin awm ang chu a lo hriat lawk ve miau avangin ngawi reng hian a zui ve zel mai bawk a. Lal Avan eng pawh ni se kan in lam pan phawt mai ang aw tiin Chawngliana chu han melh zauh a. Chawnga pawn hawi ha ha chunga lo buk khum nghatin Khaw awm dan chu a phak ang tawkin a lo zir chiang ve nge? A thlek kual nasa ngiang mai a, amah lo bih huang huang tute lah chu hmu ve awm pawh hian a lang hauh lo leh nghal a. Kar lovah Lal Ava te in chu an pahniha han kai hlawlhin chhungkim tak mai an lo awm lai a lo ni kher kher nen Chawngliana hmahruai an ina han lut chu Ekhai, Taia leh tia nu ber chu lo ri hlutin kan ngaihtuah nasa hman che alawm le. Nungdamin i rawn kir leh chu kan lawm hle mai. Chhei, kha, khawi lam nau nge i rawn hawn tak nawlh mai? tiin a rawn hnaih zui ta ruak ruak a. Bak deuh hluk hian a mak chung chung thin mang e aw, kan mawng te kan han hung ve zet ang e, nungdamin awm loh ni langa min hmu tawh tawp nang maw, phi chung zel suh ti a. Lal Ava chu han ri deuh hmuk hmukin a nu chu han melh pah deuh hrawk bawk a. Ava naute panga pawn Chawngliana chu an hmu duh kher mai. Chawngliana lah chuan chik zet mai hian a han melh kual a. Ava ang em em a, hmelchhia an awm lo erawh a thaw deuh huai thung a ni. Hmeltha tak tia sawi tur erawh chu an awm lem lo va. Nupui pasal han hmu zo lo tur em em a chhia erawh an awm bik lem lo. Thut hmun te an han rem fel hnu chuan Lal Ava chuan a kiang hnaih a rawn thu kual pap mai. A nu leh pa leh a unau te chu han melh kual a, Chawngliana nena an intawn dan zawng zawng te chu a sawi fai ta leng mai a. Chawngliana thah a tum laia a benga aw A hriat chungchang erawh a sawi lang tel duh ta bik lo va, a chhan pawh Chawngliana chu a chhungten eng emaw riau mi maksak hmuhin an hmu ang tih te pawh a hlauhpui ve deuh a ni. Thlansa zual a han reh ta chu a pa ho chuan Chawngliana hruai tel ngeiin Lal in lam an pan ta ṭham ṭham a. Zanriah bar a hun dawn hnaih tawh avanga Lal Ava pa tlang au pa ber pawh in lama lo awm ve vang kha a ni nghe nghe a. Lal in an han kai leh hlawl chu, Eh, Ava pa, i rawn lang leh nawlh tak mai le, i va pil rei lo ang reng vawm aw. Aw khai kha, khawi lam mipa naupang nge ni ta ngai, Khual tha in thleng tihna em ni? A va hmel tha kiu kiau ve le tiin Lal ngur chung nunga chuan awn lo nei thuai a. Nia, Lalpa a nih hi kan rawn kai leh zawk chhan chu ni ber zawk awm e, zanriah pawh kan la bar hman bik lo. Hei, Taia khualzin nen hian an rawn intawng nawlh mai a, an rawn inhawn chu nih ber mai zawk hi maw? Amah Taia hian an chin chu han sawi chiang law law zawk se lang tiin Ava chu a pa chuan an melh pah zauh mai a. Chutah Lalpa pawh chuan a eng pawh ni se, tiru helamah hian i thu zawk teh ang tiin A thut hmun thin pangai lam chu han pan a, Ava te pa faza pawh chuan Lalkiang hnaih lam chu an pan ve ta mai bawk a. Chutah Ava chuan zep leh i nei lem lo hian rawl rala a chet chhuah ve tawp dan atanga han tanin Chawngliana chungchang Chawngliana a hmuh dan leh a hriat chin zawng zawng leh an pal chhuah zawng zawng te chu han sawi dap dap mai a. Lalnu leh a fate pawh hetih lai hian an rawn hnai vek tawh nghe nghe a, Chawngliana fiah kal mai a meng chu an melh leh ha ha thin a. Chutah Lalpa chuan, Anih chuan Taia, chung mite chuan engvanga thah che tum nge an nih le? Tiin Chawngliana chu chiang tak mai hian a melh kul mai a. Chawngliana pawh chuan zep leh i nei map lo hian Lal hmaah chuan engkim chu sawi fai ta leng mai a, a tawngkam te lah chu fel fai em em mai bawk si. A tawp khar nan erawh Lalpa pasal tha ropui tak nihna nena an hmaah ngei chuan din leh theih ka duh em em a ni. A han ti charh charh chu a hmel nen a inhmuh a inhmeh lo hle a niang. Lalpa pawh chuan a thlek vung vung ringawt mai a ni. Tu maw i hming kha a han ti leh daih a, Hmeithai fapa Chawngliana ka ni e, chu chu mi min koh nawm nahna a ni a, chu hming chu ka tlawi ka chawi tlang zel duh bawk ang, felfai taka han ti leh chu Lal pawh chuan engmah a sawi zawm lo nang a, he nau hi mi berh tak chhungkua atanga zi chhuak a ni lo tawp mai ti rilru chung zelin a ni. I pu te lam a han ti chu khawkhat khawnbawl upa ve ve tupa ka ni e. Chu erawh Lalpa chhuan tham a awm lem lo. Ka pu ve khan a tupa hi min hum ngam ngai lo hrim hrim a ni. Ka nu te lamah chuan pasal tha Ralsama hi ka nu te upa ber niin ka nu nutapa tihna a nih chu a han ti ta chu. Thawk leh khatah Lalpa hmel a rawn inthlak ta hlawk mai. Ralsama, Ralsama tia han phun sup supin chu pasal tha ngei chuan a ni, a nun a lo chhansak tawh ngei kha. Ngawi teh pasal tha Ralsama tupai nih ngai chuan nang hi ka tupai ni tihna a nih chu. An kiang lam i pan leh mai chu a tha zawk lo maw? Kan dah kir thei reng che a nia, Lalpa in a han ti chu. Chawngliana chuan, Ni rih lo ve Lalpa, ka kir leh a nih chuan ka pupuia chuan ka tan phuba la ngei ngei dawn, chu chu ka duh hauh lo, Keimah ngei hian chu phuba chu ka la ngei ang. Keima lak tur a ni tlat. Bakah ka u ava, ka nun min chhan sak tu te ta ka nun min chhan sak tu a ni a. An ni tan hian ka tangkai zui ve a ngai dawn a ni. Chawngliana mipa naupang mai ni thin kha tlangval thisena tui hal hmel ka hmuh tir dawn khawp. An pali khan a hrehawm thei ang berin ka thih tir ngei ang a ti ta fak fak mai a. Chutah zawng mi huaisen ngaisang em em tu Lal Ngur Chungnunga nui ta hawk hawk a. A tha, a tha, ka pasal tha te hnuaiah i inzir em em ang. Ralsama tupa chu ka tupa i ni, chu chu hre reng rawh aw. Hetah i awm a tha zawk hial ang a, a han ti erawh. Ni lo ve, Lalpa, rem i ti nih chuan ka u te inah hian le, tiin tan a khawh tlat nen Lal ngur chung lungan a buk khum ta nghut nghut a. Hlim tak leh lawm ang reng tak hian Lal Ava pa hovin in lam panin Chawngliana te pawh Lal in an chhuahsan zui leh ta thuai ia. Umm. Tikhan bung hnihna kan lo zo leh ta tih chip chiar loh ka tum lutuk a. A ninawm lamah kal zawkin a liam puat puat em? An duh dan te pawh sawi zel ilang a tha nge.